February ni 20, Amah a awm reng. Keimah awm reng rawh u, kei pawh nangmahniah ka awm reng ang. Peng chu grape hri a awm reng loh chuan amahin a rah thei lo ang bawkin nangni pawh keimahah in awm reng loh chuan in rah thei lo vang. Johana bung 15 chang li. Thlarau dam lo thawi dam nan Pathian thlarau dawng tura kan dil a ngai a. Thupuan thu tak lo lang chhuak, siam mawl leh hman thiam awlsam tak te hi mi tam tak chuan pawmin tul zawng chu neikimah an inngai mai thin. Mahse, rilrua thlarau thianghlim hnathawh chuan sualin a tih khawloh tawh thu tak hriat chakna a kai tho thin. Tu pawh thu tak hriat chakna tak tak neitu chu hre lovin a awm zui reng dawn lo. Thu tak hlu tak. Chuan taima taka zawngtute chu lawmman a pe zel thin a ni. Pathian khawngaihna a pian thar tir tura thil tih theihna hi a taka hriatna kan neih a ngai a. Pathian thlarau laka thinlung khar zawng zawng te chu kawng hawnga thahnem ngai taka keimah ah lo cheng rawh tia dil theuh turin kan inngen a ni. Engatinge Pathian khawngaihna lalthutthleng hmaah bawk khup a, zirtirte hun lai anga Pathian thlarau surtirna tur chu kan dil loh le? A mi chenchilhna chuan thinlung sak te tinemin, hlim leh lawmna min tikhatin, malsawmna luan chhuahnaah min tantir dawn a ni. Lalpan a fate chu rinna hausaah a siam theuh dawn a, he rinna hi rilrua Thlarau Thianghlim hnathawhin rah a chhuah chu a ni. A dawngtuteah chuan a cheng zui zel a, thinlung sakte hnenah vaulawkna thu a sawi a, khawvel sual phurtu Pathian beram no Isua chu a kawhhmuh thin. Pathian thawhpui dan kawng zawngtute rilruah eng a entir thin a, a hnathawk tura tlinna leh finna chu a pe thin a ni. Thlarau Thianghlim chuan Isua lam hawi tawh phawt chu tanpui lovin a kalsan ngai lo. Krista thilte chu lain zawngtute hnenah a entir a. Isua chu kan thlir zui zel chuan amah anna kan neih thlengin Thlarau hnathawh chu tawpsan a ni ngai lo. Thlarau khawngaihna huhang zarah Krista nena pumkhat an nih thlengin misual chu a rilru leh thil tum thlaksak a ni thin. Pathian tana a duhawmna a lo pung zel a, felna neih duh a rilṭam tui halin Krista enin ropuina atanga ropui zual zel a, nungchang duhawm zelin hotupa chu a ang zual deuh deuh thin.